Bawihte heta hian eng ei tia? Ka nu ka mua pawisa ka nei lo a, tu emaw in min lei sak che ka va tak che. Ui. Au au. Aw aw bawihte. Aw hi khiuh lutuk aw. Nia khiuh khawp mai. Umm min lei sak chuan bawisawm kan chuk ang che. Min chuk dawn a maw bawihte. A u ka tarmit ka tarmit. Aw heta i tarmit i tarmit. Kar kawng ka hmu lo. Kar kawng i hmu lo maw bawihte. A u a u. Enge bawihte. Nin min a exercise ka la a ka cher ve lo tawh i lo. Eh nia. Bawihte enge i ngaihtuah a. Eh Lalphai chu a va tha tak em. Ui ha. Vak vak zel a. Ui, heta ka tha min lo la rawh. Ui, ui, va in post nasa em em. Morning a u. Good morning. I ai no tawh em? Aw. I mai phet tawh em? Aw, aw le tunah kan kiss thei e. Enge i ti a? Ka phone ka hmet mai mai. Phawng met met aiin Bible chhiar ta che. Ui, tha deuhin thu ta che i kawng an a dawn asin enge i ti a, Bawihte? Ei, a u, ei min lei sak teh. Enge? Maw, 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 maw. Ui, ha, ui, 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 kan lei ang aw, kan lei dawn nia, kan lei dawn nia Bawihte.